Ola hei sailova'n chu Dampa bialah din atum ti thu tunai a thang le a chuanin mi zoram in thlan pun nung ber zoram people movement zpm ticket a lo din to na Dampa bialah Vanlalsailova'n hi by election machhawn le adu ti thu kha aron soya chuan Dampa by election atan inpuahchah na kalpui tran ania he bialpa by election nei hun tur puan lani lo Mahse la kumin chunge hian in thlan buat sai arin oma he in thlan lo om tura hian Vanlalsailova'n chuan zpm ticket a machhawn le adua Mahse party lama an ho tu tele pathian thu thua adin le din lo chu ain nga ti zalen thalai khovela chuanin Vanlalsailova'n hianin a hrila a soi bawk ani Vanlalsailova'n hianin kan party zpm poin by election chungchang ngai to in an thu khom to a he by election lo om tura ding tur thlan phal alani lova tuma alla tiam lo bok ani keipo he by election lo om tura hian chu thei zinga ka om ani ve maya party ai oa ding tur chu kan ho tu tele pathianin an ron rel mai tura kanga yati ni engkim hi pathian kuta ka mate atia Vanlalsailova'n hian chuan Dampa bial by election lo om tur atana lo inpuahchah ti thei chin le hmalak ve thei dan kawngte om Mahse party phal chin baka thil ti adu lo thu sawiin Vanlalsailova'n chuan lama kan ti thei chinah chuan ma chu kan la ve reng mai Mahse ma hanlak vak pawh ala rem lo Chumi bawk chu party phal chin baka thil ti kadu lo atibok ani party ho tu ten Dampa bial by election ading tura an thlang ani chuan apom tur thu sawiin Vanlalsailova'n chuan candidate tura min ruat ani chuan katlan chelwanga kumsang ni som ni pariat mla in thlan tura po din tuma la om ve ngar kani Mahse tun aya ma in thlan alo ngai ta thu si kan party ho tu ten ding tura min ruat ani chuan kading mai tura kangai ati tlan siat katum lem lova in than masa ang tho kani taringa loading ta po ni ila ama ain ka khingpui ne na hi asan karing atibokani chuan he by election lo om tura hian party candidate atana ruat ani chuan ania lo tur thu le arin rin tok thu Vanlalsailova'n hian soi boka Dampa bial tu mla thita lalrin tluanga sailo chungchang soi kain Vanlalsailova'n chuan kan bial tu mla hi Dampa bial tu mla kan nei zinga ani tluka kan bial min hmangaya maso na lo hui lut nem tu hi a bial mi pui ngai dan la ila ani tlukhi an om lo thu chu atam zokin an soi karing hetiang mi mani bial hmangai tu kan chani apoi kan ti aboral tak wanga by election alo tu le nu hiam tu po lo tling se athak tu tan hupur om khopa na thok tha ani patai ma le na thiam ani ti in Vanlalsailova'n chuanin asoi Dampa bial hi thom na lo tak ani chungin bial tu awang hian bial hriat lo le bial mason tak kan ni pularin tluanga sailo hian mla ni tura thil tul zong anei zo veka le khathiam lama chuan lo sang viau lo Mahse kei chuan ana tho ken hian
Mizorama le khathiam ain angai na hria le michak kan mamo to ni in ka hria ati ramhruai tu fongchel tura Mizoramin ammo nia a hriat soikain mel tha le khathiam kan nga lutuka kan buai to mithiam ain ram hangai tu tak tak kan mo a thinlung tak taka mangai tu na thok tura ramtan mani po in phasana ramtana in ngat hi kan mamo a purin tluanga po chutiang mi ani athi hi ramin kan sunin ka hria ati bawk ani ei soiro puile maya Vanlalsailova'n komna po ni se thu soina po ni se ei aro puin atha kantia chubaka ei Dampa bialah hianin by election lo om le tura hianin atling nge yang ti te po in oma maro chu hmachhawn tur dang te po hi mithiam tak tak le mi tha tak tak an ni a chu te po chuan ni po na huphur ani le tu te po asoi ani